Sinin channa chuan mipa pakhat chu rawn langin pula chuan alo chenga a bula hmeichhe awm pawh chu ngai sak loin a hma a lo cheng ve zawk chu a en char char a bula awm chu lungawi loin pula tang chuan a chhuak ta daya chupa chuan a hmeichhe melh char char kha va panin a hnungah chuan ava ding engwanga pe hel char char nge ani chu a zawta chu nu chu rawn hoin hlatur chuan a ti mipa chuan hlat chemu ti in a kawngah chuan vanin a pot hnai sawa min thla rawh ti in an hnung lama awm te chu ava melh zuk zuk mipa zawk chuan min biak duh hma chu tian kan awmang a ti tlat hmeichhia chuan chutiang ka tih chan tur ka hrelo hmeichhe dang i mutpui ani pawh i thu lawm chu a ti mipa chuan thu dik ani i ringa law a ti a hmeichhia chuan engmah sawi loin a kut chu lak thlak sak a tum char char mipa zawk chuan ngem ani kha thu dik sawi kher tur ani hleinem a ti a hmeichhia chuan thu dik i sawi emaw sawi lo emaw buaina tur ka nei lo a ti chuti anga sawi si engwangin nge ka kawr kha i hak tir chu a ti a min thla rawh ti in a kut chu a pawh sak mipa zawk chuan i thik ani maw ti in a nui suka hmeichhia chuan a teuh lo mai a lo ti tlat mipa chuan min ngai dam hma chu ka thla dawn chuang lo che chu a ti a pot hnai ni a an sira lo awm te chuan eng thil nge thlenga an lo ti mipa zawk chuan chhana tum chu hmeichhia chuan a ka lo hup saka mipa chuan thu ka awi duh chuan heta tangi han kalsunang hmiang a ti a hmeichhia pawh chuan aw le lo ti in pawmin an sir mi te bawk chuan khawiangin kal dawn an lo ti le mipa chuan ka u nau nu hi a in ti pem pala kan chhuah pui ange a ti an kal chhia tia chuan chu mi te chuan u nau ani lawm ni khatia han avan mak em em an lo ti a room chu thlengin a mipa zawk hi fujan chuan fabik chi jin ani a hmeichhia hi fu chung ko falak sheng shuran ani thunga chi jin chuan khumah chuan thutirin shuran hma a chuan a thing thi a shuran chuan ka thui oi lo hle mai ti in ben chu a tum beng le lowin a tho deuh huaya chi jin chuan a ku chu lo la in a hmai chu a chul tir i thu ka oi to dawn a lawm u nau nu ti in a hnai ta shut shuta shuran chu khumah chuan a bawh ti ti naise sawta chuan ama chawi du thu le a bedu lo ani chuan a zui zel tur tho chu a soya shuran chu thok pawh tho thangam lo chuan kor haphot la kanin bedon nia ka beto don che alom a ti a chi jin chuan hnai le sawin a nui sin chu in thlakin khum nuam taka chuan chi jin chu alo mu a shuran chu ron kalin amala chuan a ron thu an pahnih chuan in fopin an du tho dun hle a chi jin chuan shuran chu a ngonga wanin kanin zomna hi ka ngai poimo lo tunge kani isha em u nau nu ti in zota shuran chu ron har thotin amu mang mai mai lo ni a tho deuh hlop hlopa kum khat chung khat yang mang kha ka nei to lowa tinge ka nei le le ti in ka na thil wanga ni nge yang ka ha ema chu a ti amali ama chu a in nem a nuwa chuan a phone ron ri in mipa pakhat chuan chi jin chung te ani empty in ron zota suran chuan nilawe fu chung ko fa pania a number ka pedon che emni a ti chupa chuan chi jin hian i number chawa sefa tuna hian accident to wangin damdo in ilo pan watanga yang ti in phone chu ada le ngala suran chuan accident a ti in angai to talutuk a thau ngal wata a call tu pa kharun langin chi jin mirin em le a assistant ni bok kyan song alo ni chi jin po chu asira chuan engma na po nei lawin alo ding ve renga kyan song chuan shuran chu alo kal ngei don thu chu shilin i lo mem chu ati chi jin chu a khisuk kara chuan lutin lo om son tur chuan ati chak taka tlanin a hma thil om chu asuta thruaya kyan song chuan iwa han indim lo tak ti in a zuya chi jin chu kuthi nuang chung chuan kara tang chuan ron chhuaka nuyin damdo ina min shwai ro le mi poimo takin miron mudon si a chu ati shuran chu a omna changa ron thlo kho in damdo in lam chu a ron pana
damdo ina chuan jijin chuan akut lo tom tir to in alo thu shuran chuan man mu taka run panin a that le that lo chu a zota jijin chu tho thu tin banglama chuan shuran chu a din pui engwanga ngai sak talo nge ani te chu a zota a nai le tuk chu shuran chu a tho thale ngam to law shuran chuan na ka tho anga ya lom ti in a changa jijin chuan inaw ka ni hi min ngai to anga ya lom chu alo ti shuran chuan o tian nim sona tum chu a hnung zong chuan jijin chuan alo kwa le ta thu ngai bok chu a zot le shuran chuan poisa ka lo thon zia che kha chu a ti jijin chuan unaw nu kum thum chung ka ngak che asin poisa chawa chuan kalum oi ringem ni a ti a shuran chuan ani le engtia ti ngei du a ti jijin chuan kwa na yin ka unaw nu hian abik takamin enkol le duat ka du ani a ti a alam chu hoi tir le in a ai na ya chuan a kwa shuran chuan ni nauten an ute duat an du chuan thilpa nga ya lom ti in abulla a tur thu chu asoya akwa na chu phel sakin motor ka lo wala ange chu ati jijin che dan chuan ati shil hai theilu tuk chu kalpo akal ngil theilawa kan song chu abi rukna changchuan run chhuakin khati khop kha ni unaw nu muturin nai twar theiania aron ti jijin chuan khatia ka che lo chuan alo le don si lo walom chuan ka unaw nu ani lo ka mei chhia ni kha ati kan song chuan ma se I unen khan in nei turin fu chung kwa khan an ti sia chu ati jijin chuan rum lu tuk chuan a mel nga la kyan song chu angoi ta mak jijin chu nuin ka u thia ni chuan kata ani mai don a lom ti ro chu ati jijin ina chuan shuran chuan zui ho in chung an lu chu I lo sang to hle mai a kumsom ni a po I lo la thang thaw ani hi ati a jijin chuan ni khat ani to thu chuan a lo chang shuran hoi kwal na salu tuk chuan jijin ding thu chu shelawin a oma chuan ava in tawa a phuzok mi panau pang mai I lo ni to bik lo ani hi ati jijin chuan abana chuan wanin thutlenga chuan a thutir a hnai le hle to a shuran chuan thotur chuan ati jijin chuan mi pa tak tak ka ni to alo ti a shuran chu a tho changam le to lawa ni mi pa puitling tak tak ni ve to alom college te du zong te I mu em ati jijin chuan mulo ti in nai se so ta chuan a changa shuran chuan du zong nei tur ti in a du zong chu a zot jijin chuan a du zong chu ama ani thu chuan a lo chang a nai zwa sawa shuran chuan soitur po chu a she to lawa jijin chuan a in sum thei lo chu hlawin upalam ka du ti in a tho san thuta ruma chuan ava in thak ke kor halo chuan ron chuak le thutin shuran chu alo phuna salutuk ami chu khupin engthil ngei ti alo ti a jijin chuan aku tuam chu entirin ka kor hi ka phel thei hleinem ati phel saktur chuan ati a shuran chuan sheru tak chung chuan avakal nai phel sakin melpo chu amel thangam lawa jijin chuan ama pon iti fau kha ati shuran chuan khang hun lai te chuan kumsari chawalo milani ati a jijin chuan ila sheve mo lo ti in shuran chuan nem sonin va in bal ro ati dai akal nu chuan thutlenga chuan thu in lumati thut chu aku chuan a in zapa a zak boxi chu a chedeu chen anua chuan shuran chuan phone a mi lo bia in leno panga chak boxi adu thu te chu alo soya jijin in bol zo chuan lo shepha in ama chu a in ene shuran chuan shata ne ni chuan shilngal tura ti in phone chu ada a jijin chuan alano pang thu le a chak thu te chu aron soye shuran chuan electric car anya ka soi ti in makti mel tak chuan a en jijin chuan nai se so ta zumelin I chiang chia mo ati thodeu halin fo mai chu atum mana an mui in situr cha chu shuran chuan lo nem sunin jijin korun ken sak chu ala a kawa in thaka nge chu ati jijin chuan ake chu lo da in shuran chu a in palpala dokan chu awan
chi jin chuan a hnung zawng a run van ve ngalin a hnai hle a Shuran chuan eng thil ngei ti a ti in chi jin chuan a kut chu wanin a hnai zual le a Shuran chuan nem thutin in thlak tur chuan a kala chi jin in sum chu a thaw deuh hal a hnuah chuan Shuran chu chi jin kamis chau ha chuan a rawn chhuaka chi jin chuan a lo en na sa hle Shuran chuan nga ti nge kori hak lo a ti chi jin chuan lumati thu chuan a lo changa Shuran phone chu run ri in a sira deuh chuan kalin phone chu a chang chi jin chuan a le en zui char chara run call tu chu chi jin u fu jeng chuan fa pa u pa zawk fulin a lo ni Fulin chuan i lo ho chu a tha hle mai nak tu khi ka pa pian chamania kanin nei tur thu ti chian na ni ani don boka a ti chi jin chu lo in hum ru in a lo thik hle a Shuran chuan nia chumi ka shat wang bok chuan nia ka lo let a ti Fulin chuan tuna khoya ngai om ka lo shwa yang che a run ti a Shuranin a chan ma chuan chi jin chuan a kut chu dar thalanga chuan a run nem sak Shuran chu awin eng thil ngei ti a ti Fulin chuan nga ti nge I tha em a run ti wata Shuran chuan o ka tu pala ka tha ti in chi jin chu thla tur chuan a ti a chi jin la chuan a phone ken lai chu chu sakin a ban pahnih chuan chunglama chuan a von be sak tlata heta kabula om chu a ti muk Fulin chuan nga ti nge khatai oma boinai siam le to ami a ti a phone chu a off sak mak Fulin chuan a ngai na sha lo mel tak chuan phone chu a en topa Shuran chuan eng thil ngei ti kha ti in a kut chu a phi thla chi jin chu chu thleng bana chuan thu in a ngoi renga Shuran kaltum chu pot le tin amala chuan a thut tir Shuran chuan chhuk tur chuan ti ma se ama chu an siam rem sau sawa chi jin chuan Fulin chu I nei thei lawang a ti Shuran chuan eng wangin mo a lo ti chi jin chuan ko ini I nei du lo ti ka sha lom kumliam ta a ka hnunga ka pak chum che khan I soya lom a ti chung hun lai churun langin Shuran rui ema bang chuan chi jin chuan a lo pu ho a in nei na chu a du lo thu a lo soi chiam a lo ni tun hun ron lang le in Shuran chuan khang te chu ka rui wang moi moi lom a ti a chi jin chuan I nei thei lawang ti in a kwa nget sau Shuran chuan aluwa chuan lo chulin I u nu pui tur kanya I u ka ni don ti na ani chu chu ka ni na ani rengang a ti chi jin chu meng deuh kokin Shuran chu a chuk tira ami sia chu a thlak thut ani chuan nak tu ka chuan kanit mudon nia ti in ruma chuan a lu san da ya Shuran chuan a ngai na a sha lo mel hle chi jin omda ni ro chu a lom lo ti a sha tak zet a tuk lama chuan Shuran chu fu chung ko ina chuan kalin an lu chia chu an kut lai ya mu chuan an te deuh lai ya jin hei sweet hi ei ro ke po ka nu ka ngai piangin ke ei thin a ti te le anin ngai sak thin lai te chu a mi thla a chuan a lo langa a khi suk fu chung ko exam tu chu run chuakin Shuranin a mu chia chu nute tiani lo da mem chu a ti tian chuan noi sang chuan I lo le thei tu ani mo a ti a Shuran chuan khongi nute le pate te a ti chu tian chu thil thlenga om ti sha tak chuan hnoi lam chu a mela Shuran chuan in chung lama chuan thoma sha chhun zom nga la rang lu tuk chuan a lut in chung lama chuan fu group president le an pa ber fu jen chuan chu run langin chi jin chu an lo soi sameka eng tin nge hetiang lem mai mai hi min pek thei ti in alo thin rim na samai an sira chuan jar chu alo ke noi boka ipa hi mi mola momin ti em ni a ti an bula chuan me che pakha chu lo thu ve in ani hi fu jen chuan nupui shen man lin ani a man len chuan jen chuan in sum ro I dam lo pha ange an yang hi chu zil zil pon om zia om lo khung bet le mai ro u a ti chi jin tlu chu ron chu tha in kapa hi a upat to wangin I ring em mati ro ma se no pangte te laka arin lo san char char che nang po hian ani hi ining to in mi padang email thin ti ka shiania a ti chu chuan fu jen chuan chu ti thin rim zwalin chi jin chu atlo le shep inural khan ilo thilo lo zok lo ani ti in
trong na tak chuan a trong khum zuya shuran khaman mo tak ron tlan chawin du tok tur chuan a ron ti I that mai do na sin ti in chi jin chu a zut nai man lian chuan shuran lo thote nui sang chuan lo ti vel shuran po chu a thau ve moya fu jan chuan chu hei I du zong tak kha kalo kolek sak che ania chu ati fu jan chuan chu nui ngalin akuta chuan a wana lom thu te chu a shil chi jin chu chwa ta la chu chung chuan an om dan chu alo en renga man lian chuan shuran fulinin ita tur bik lew lewin chi siam tira local ro va or chin ro alo ti shuran chuan chi jin chu angai tu em wang chuan fu jan chuan chu pate local ro min lo en pui ve ro ti in a kai tela fu jan chuan chuan a ruma oma chuak lo tur chuan chi jin chu ala ti sham an pathum chuan chi jin chu an kal sana shuran chuan en zui deuh vong vonga chi jin chuan an kal lai chu enin mawa du om che po an lo ni hi ti in nui chung chuan na soya zana chuan chi jin chu a ruma omin a hliam te damdoi hnoi tum chuan damdoi bom chu alo phora alung oilo em wang chuan a chin le mak ate deulai te li atlei ro chwa hlim vela ana te pianga a room nung lama changa shuran lo lu chin le arun ngai sak chin sia te chu amit thla a chuan an lo langa amit tui chu a parol deu kong khar nung lama en lai tak chuan shuran chu ron lang thutin hong tur chuan a ron ti a chi jin po chuan mak chu a ti lutuk va hongin shuran man mu em wang chuan khuma chuan anin bo tu a shuran chuan I cha em a ti chi jin chuan I lo vakal harve alo ti a shuran chuan ka thei ve le ka local ngala ni hi ti in alu chu a en saka thi ti re dan po I shen ange a ti chi jin chu in lapang chang ve hle in o chu alo ti shuran chuan khoi dam doi ka noi sakang che ti in anin pot thawa chu thlenga chuan chu in dam doi te chu a noi sak chi jin chuan lo en rengin amala chuan apom le thuta shuran chuan engthil nge ti hi min thla ro a ti chi jin chuan nai lutuk chuan enin fo chu atum le thuak thuaka shuran chu hoi sonin tiang hi kan ti theilo I u ka ni hi alo ti chi jin chuan a khabe a chuan domin shen suran mi pa angin min en ve ro ka ti kha ti in a muya chuan alo se sak shuran chu alo tho deuh hala a hoi son lewat mi pa anga min en ani lo chuan a dot lia chuan hei ai hian ka kal thui nge yang ti in a mui chu a khoi saka a ku chu la in a thin phuran zia te chu a khoi tir shuran chuan a en top ringota chutia anin pom ve lai tak chuan fulin chuan kong khar chu a run kika an pani chuan kong khar pa ngai lam chu an hoi ngalwat chi jin chuan tunge ati a fulin chuan tunge a keima lo hong ro ti in shuran chuan tiang hian nin hu thei lawang lo thong tak chuan alo ti ve bok chi jin chuan eng tiangin mo thil swalian tham kan ti po ani hleinem ati a shuran chuan tianga min mu te chuan alo ti chi jin chuan adu ang tak chuan fulin chu a mu duri lo thu chuan a changa fulin chuan ole apoi lo ma se shuran lo mu em aruma karun kala ka mu box si lawa alo ti chu chuan chi jin chu tilung oi lowin ding pa chuan chu isha em a unau pa thi che pin min soi sa a angai sak ma sak chu nangma ti chuan min hmanga yanga mo ati shuran chu angoi renga chi jin chuan ka hon lo na turin min han ngen te ati ani tan son engtianga thui nge I kalngam ati a shuran chuan she tak chung chuan a hon hlo em wang chuan a ngonga chuan a fo sak chi jin chu alo in sum na sale to hle a chutia fulinin mu a hlo em awanga a che chuan te thin rim le zwalin shuran chu khuma chuan anem phei dora kong khar chu awa hong lui shuran chu man mu takaron thawin rondan chu aron tuma ma se kong khar chu a hong man chi jin kor chu pheltur ni om tak chuan awa wana fulinin an omdana mu chuan ameng phok hle shuran enge heta hiani ti a ati shuran in a chan ma chuan chi jin chuan unanu hian kana a khan damdoi min noi saka a man mu em wangin
thlang lama tang khwan alo lut ani ati fulin chuan ani chu indim deula ati a shuran chu enin naktu kha kapa in kan pahnih ta na thil apuan hun tur ani kha ati shuran chuan ka shalom unau pa fulin alo ti a chi jin ngai dan chu alo ni lo le pek shuran chu anunga chuan adin tir sau sawa tuna chuan hei kana a hian damdoi min noi sak alanga ya ati fulin chuan ole ani chuan ka kalsan ri ang che u ti in kongkhar chu akhara akal son chi jin chuan suran chu banga chuan nembetin no pangchhia emni ini a una pa ti kha engia chulna ati suran chuan eng chunge mu ishat li ti in kal chu atuma chi jin chuan achhia putin adanga o amoi hle mai iming chuang thlapin mu ti in apot chat tamai shuran chuan ti wak ngai na shalo chuan enin eng thil nge moi ti hi le ti in chi chu achara achhuak ta dai chi jin chuan en zuin ata ani ngei tur thu chu asoi zui atuk lama chuan manlian chuan shuran chu a hak tur bik a chui tir chu lo pe in shuran chuan nute heng chu atau mama lawem ni ati manlian chuan kan chung kwa a ilo modona heng te chu iphu ve rengalom ipa tenin hian kan pui zelang che u ati shuran chuan kor chu khoin a en reng fulin ron kalin kha iwa moidon ve a ron ti a manlian chuan tinge ila in thlak lawa wa in thlak ro alo ti fulin chuan ole ani chuan zana kanin mudonia ti in akal son le ngal manlian chuan I mu em linin adu zia che kha lin hi chu mi pa fel takania inin nei ngei hi ka du ani ati shuran chu angoi renga anuwa chuan shuran chuan kor chu ha in dar thlanga chuan alo in ena chi jin chu wain ne na ron lutin shuran chuan engei lo ti don ati chi jin chuan kangai chi a kalau kalani hi kha kor kha I hatak tak ngamalo ti in aron kal nai khuma chuan thutirin a nai le hle to a shuran chuan thawwa tur chuan ati chi jin chuan mi ho samau ni chu iwalo chak to om ve a ti kwal vela chutia anom vel lai chuan fulin chuan shuran room lam chu aron pana shuran chuan engthil chungai soile thawro ti in anem chi jin la chu ache son du si lawa fulin khan shuran ti ron awin kongkharon hon chu atum tamaye shuran chuan thei to pa chi jin chunemin awa thawa kongkhar chu awa khar le chi jin chuan enga tinge thil dik lo omem ni ti in a zota shuran chuan ka in palpala ti zongin a chang chi jin chu ron thawin shuran chu arun kwa beta khak lui tho chu ituma mo ti in wain chuan a lei tamaye shuran chuan eng thil ngei ti hi alo ti chi jin chuan eng tika mai hakarem ti lawang alo ti a fulin chuan lo ngai to in midang chu a awa kongkhar ti chemai tur chuan ati shuran chuan ka chania ka kura thil ka ti bopala ka in thlak don alo ti fulin chuan ani chuan zana kanin mudonia ti in akal sun ta sham shuran chuan ilomem tikhan ka hathai to law engi ka hak ta kang engma ka nei hleinem ati chi jin chuan keiman ka le sak che alom chu chu I hadonia ati shuran chuan ilo ro man lok vekamo ati a chi jin chuan zana kanin mudonia ti in a chwasan ve dai zana chuan fusion chuan pian cham chu lomin shuran po chu chi jin thom no le sak ha chuan hola chuan a ron kal chi jin chuan lo en nga la ral khata chang chuan alo signala manlian chuan shuran chu tinge kor khai hak lawa apoi hle mai a ti in anui shuran chuan nute khi patian out che ti in manlian chu stage lama chuan a chawa fulin po chu run thleng ve che in rin lo tak chuan me chedang chu arun kalpui shuran chuan makti in alo en renga shuran omna lampanin fulin kalpui selis thiam tak ni bok shi jan chuan shuran chu shan shuran zan in hian mi pa ngai ve mai ni ti ilawin shedon nia aron ti kher fulin la chuan
engtin ma te lo chuan lo nuin stage lam chu an pan nu pa ti in Jajuan chu a inhmel sha te ra Fujian chuan le manlian te chu an lung oi vak lo ti a hriat nui luin chi bai chu an lo buk Shuran chuan omdan mai tur po chu a shelo wain chu ala a omte hola chuan shen chung ko fanu an lak tak nen khan anin nei do ne mokatia tuna me chedang aron shwai le boxia an lo ti sap sapa media lam churon kalin Shuran chu zo na an ron zo zui Jin chuan kalvatin stage lam zok la tur chuan a run ti a host chuan Fujian chuan pian cham an lom pui thu le ke go zaina hun an man tur thu chu a run soya Fujian chuan in kek a zai ma chuan maktak main Jin chu zai pui turina aw midang te la chuan son fa chuan fatak chu a lwa lan do na ni mo te chu an lau ti a Jin chu in som sham shamin ava phei Fulin zo na thlen chuan waina ken lai chu pe in nangma zok tura sin te chu a ti vela manlian po chu alom lo ti a sha tak zet Fujian chuan nen chuan kek chu za hin an nui sanga Shuran chuan Jin chu apa in adu sak ve de ule angai pe mo ve de to nia sha in alolum puilu tok chu ak hi de warwara anua chuan Shuran wain lak tum chu Jajuan khan ron kalin arun nek re khera Shuran chuan engthil ngei ti itiruyami alo ti Jajuan chuan min thi ka ni kha nang aya unau pa Fulin in min thanwang khan alo ti a chipek big te chu an soi thei khoma an chi chu in angin Shuran chuan alo ngai hlut ve wang chuan chatoma se abana tal chuan alo labun ve a latha in ani mo a special le mai a katan chuan omjia omwak lo ani chu ti in waina chuan a thak chu chuan Jajuan chu ti thin rimin Shuran ku chu ala a anem angdeu chuan a awak waka Shuran chuan a kudlak tum ma se alo von saklata Jin chu run kalin Shuran ku chu a run la son Jajuan chu borak siami du hle ani mo ti in wain chu a voke chhuai chhuata chuan a dara kati palutuk kati ke pala ati midang te chu an ron kal khom ngal Fujian chuan nang pa hi ka pian cham le zela po engthil ngei ti hi ati a Shuran chuan kati palani alo ti Jajuan chuan tiang hian Mr. Fu chung kwa te hian mi khwal in lo lom thinem ni te chu ati vela Fujian chuan Fulin Miss Shi hi dam do ina vakal pui ro ati Fulin po chuan ole ti ve mai in an kal ngal Fujian chuan mi khwal dang te chu tiang thil thleng wanga nuam lo ti pha lo tur ti in chun som tur chuan ati a an kal son le ngal vek Shuran chu a roi deuh tur wang chuan room le lama chuan kal ta da in Jin in zui ngal tung ma se midang in an lo biak wang chuan a zui thei ta lo anua chuan Shuran chu ama a wain lo inin a roi to hle maya Jin chuan ron panin a ron in lui tir vel Shuran chuan inge a ti in ameng cha chu nai lu toka chuan Jin nen chuan anin mela Jin chuan iwala na omve a ti Shuran la chuan lo kwa nai dewin thil dang chu alo soi da ya Jin lom zong tak ni in an mai te chu anin sik tir vel iruma ka shwayang che ti in chu thlenga chuan a din tira apom Shuran chuan minda tharo I unau nu ka ni hi alo ti Jin chuan thu tak tak chuan mi pa ka ni na ang takin min en ve ro ka ti kha a ti Shuran chuan chu mai ba ka ipa ngai sakna I hlo chhuak ve chawa I ti chhat I hlau lawem ni a ti le Jin chuan chu tianga ka boi lo ti in room lam pan chu atum Fulin te kharon lang le in Jajuan chu a thla thut Jajuan chuan tinge min kal pui don lawami a ti Fulin chuan Shuran thik na na shwai che ka ni boina siam tur ni lawin ti in anau te chu lovakal pui mai tur chuan a ti a kal san ta dai Shuran chu va zong in Jin ni na apom lai chu awa mu a engthil ngei ti hi da thlang al ro a ti Jin chuan a ruma ka kal pui don ti in lo chang Fulin la chu thin rimin ve khat ka soi le ang da tharo a ti le Jin chuan Shuran chu pom tha sau sawin a rui em hi I mulawami chu mai ba ka ingai sak tak tak lo a ti a
Shuran chu enin Shuran po chu chizin oma chuan alo be ve mai hei I mu mu amu pe lo che ani hi ti in an kal tur chuan an ne kher chizin chuan I me cheron shwai kha va boy pui mai la in me tok chau a ti zuya Shuran room chu thlengin Shuran chu akhuma chuan a thutira a phekhok te chu phel sakin Shuran chuan asama chuan lo chulin duom lutuk chu alo ti a chizin chuan makti mel tak chuan enin fulin che dan wang chuan ilovalungai ombe ti in zota Shuran chu chu cha in chu tiang wanga lungai kanilaw ka kor chat wang kha alom a ti vela chizin chuan oilo mel takalo enin kamita takhian min en la chu tiang chuan han soite a ti Shuran chuan enin o adikalom ani wang khan kalung oilo ani kanu le pa te thi ma a an do thu sam nei om chun chu an ni nei ani hi kala oi thei lo ani mi zong ma a min ti zakin kha me chia kha aron shwaya mi min soi du dan te kha a ti chu jin chuan tu ma in soi sel theina che dan an nei hleinim alo ti a Shuran chuan ka nei du bik po ani hleinim ani chau hi kho vela an om lo bok alo ti le chizin chuan angonga chuan wanin I ti dik chia lunga su anei lo che ni pon keiman ka nei yang che a ti Shuran chuan adara chuan wanin katan hian I chama ma I mahun po katani hlan phalania a ti chizin chuan ka ti tak tak ania alo ti Shuran chuan I unau nu ka ni hi chutiang zongin ke en hleinim che alo ti chizin chuan chutiang ngot ka du hleinim alo ti a Shuran chuan ani le engei du mun danga ka chung pon ka chom char che a ti chizin chuan nai se so ta chuan chu chau atok lo ti in fulin nei lo tur chuan a ti anin mel ta renga Shuran chuan ole ka nei lo wang chu a ti a chizin chuan tata ka mi ti in anui Shuran chuan ti in lo changa an pani chuan nai taka in melin chizin in fo atum chuan Shuran chu a chat thata da ya a in tau tur chu chizin chuan lo dum manin anui top a mu thatir nu po chuan akyanga chuan omin a kut te chu a vuana a tuk lama chuan tuk chuan chu kil hawin chizin chuan Shuran tho nom le nom lo te chu a zota Shuran chuan manlian le fulin an om ve wang chuan a ib deu o ti in a chang chizin chuan ei tur te chu zai sakin a pe ngawa ni zana I thumin tiam kha kala sharing ania a ti Shuran chuan enin chu tianga boi to su a ti da ya anin bak dan vel chu fulin chuan thik ti shat tak chuan alo en manlian po chuan an pathum chuan alo en shek sheka Fujan chuan chu thin rim taka ron kalin fulin chu aron pan fulin chu dingin chibai abuk tur chu abeng ta soka manlian chuan engthil ngei ti alo ti ngal Fujan chen chuan lo ngoi tur ti in fulin chu kha me chaduk dak lo kha muto lo nga lang che khatyang te iron shwai nga mati in a house shape I du lawani chuan company ya inaw hi kala lut nge yang ati fulin chu in hum ru in ti theidanga nei lo chuan ole kapa ti in a changa Fujan chuan chizin chu kokin nang po kha Izir lai kha ban sanin company lama insolving tu angche ani lo chuan heta tang hian chuak mai ro ati chun zuma an bula chuan a thu manlian ngai dan chu ani wak lo ti a shat le a Fujan chuan la chuan Shuran chu enin noi tlon chung chuan lungai su ipate hian inin nei theinan thei top ka chwa do na lom anei lo che ani chuan a chak lo khopang ati a manlian ngai dan ni lo chuan a thil ei lai chu ada soka chizin chuan anin nei hi keiman rem ka ti lo alo ti ve Fujan chuan engmoi soi alo ti a chizin chuan ani hi kata ni hi anin nei na hi rem ka ti lo ti le in adinga Shuran chuan Fujan chuan in asoi sak le mai hlau chuan chu tur ti in lo signal chizin la chuan asoi chun som zel si Shuran ti ngai na shilo chuan a maya chuan beng chua yin min ngai na lo wang ani kha du tok ro ati chizin ril na box si chu mi tui parol chung chuan a ena Shuran chuan chizin khongai takin beidong su ti in ngai to a chizin chuan
ilo du tak tak ani mo he pa hi ti in Shuran chu angoi renga an pani chuan thu in midang chuan engma chu an soi to lawa Fujen chuan Shuran chu engtika nge hai chenga ilet le don ti in a zot Shuran chuan ale thwai tur thu chuan a changa Fujen chuan Fulin chu vathlang che ati Fulin chuan ole ti in lo changa chijin ru chulan a hle in a par thu chu a soya a thau dai Anua chuan Shuran chu hai cheng lampan tur chuan pona chuan taxi chu a lo changa Fulin ron kalin kalo thlang che a ron ti Shuran chuan a ngai lo thu chuan a lo changa Fulin chuan kapa in min vo shep se iti emni ti in anui Shuran chuan chutiang chu tu bik lo he ti in thla chu arem ti a kalma chuan chijin room chu han en deuh wang a ben wang khan ala in thiam thei lo deuh ani chijin chu a veranda a chuan ron chhuakin anin thla don ani ti chu a hre thiama kian song chu kolin Fulin chunga engemoni ti tur chuan a cha a thil thlo tak ti atum ti sha tak chuan anui suk Shuran te chuan hai cheng chu thlengin in an lu cha chu chijin chu kor halo chuan chu thlenga chuan alo mu a phuzok ni om tak chuan a thungal Fulin chuan makti hle in engwangin nge hetai om ti in a zota Shuran in chana tum chu chijin chuan heta ka cheng ve lom alo ti Fulin chuan cheng ve a ti in Shuran chu a ena Shuran chuan reilo te chunga tan a om ve lok ani hi alo ti Fulin chuan chijin hi naupang chhia ani to lawa in hnai chin tok in shat to anga ya ni ti in chijin chu kor hatur chuan a ti a Shuran chuan signalin hatur chuan a ti wata chijin po chuan have main Shuran nen chuan anin nui tut Fulin in phone call adon wang chuan la in akal ngal tur thu chu a soya ani chuan ka kalsan phot mayang cheu ati chijin la chuan ni e ikala hun to unang nu hian mi pachapal bun tur pakhat chau anei sia te chu alo ti vela Fulin chuan en ringot Shuran ne na chuan Shuran ka thu soi kha uluk deuin min lo ngai to sakro ti in a kalsan tari a akal yam cha chu chijin chuan a thut pui ngal Shuran chuan engwangin nge heta cheng ve anga in soya ati chijin chuan chang lawin abana chuan a vuan enge Fulin in lo ngai to ro ati che kha ati dai Shuran chuan min von na hi thla phot ro ana lom alo ti chijin chuan min chang shadu ngai lawani kha min chang phot la chuan ka thlang che ati a Shuran in una pa ati chu chijin chuan a merwak o Fulin ka ti na ti le ngalin ka pate du anga in ngai zong de ri turin min nge na ati chijin ngai dan ni lo ngalin tum viau chuan in ngai zon der a alo ti le lam chu a hoi dai Shuran chuan o aderani chu alo ti a chijin chuan shimshima ni zan kha chu keima min dei tu thu kha isoi sia ati Shuran chuan makti mel tak chuan mo tiang chuan ka ti mo ati chijin chuan nai lutuk taka chuan enin o keini na ti chin po remiti thu isoya ati le Shuran zakdeu boxi chuan soitur po chu a shelaw chijin chuan ka wang ani kha ti in anui le da ya a phone chu ron ri in tu emu chuan mungal tur chuan a ron ti Shuran chuan ngati mo hetai om angai na chan chu ti in a zot vele a chijin chuan ka roommate net kanin ti thiam lawa kalna tur dang ka nei lawa lom ti in a changa Shuran chuan ngei va tur ti in chijin chu kalmoi chu atum ron hoilet le in Shuran chu nai lutuka chuan a ena Shuran chu alo zam hle chen Shuran mutui le ti in nui chung chuan akal ta da ya Shuran chu oi ani theilo ti ya kuta inza pin chijin le Fulin thu soi te ho chu angai to a alai thar lutuk chu adu lo hle a chanu kolin in mu poya chuan na va som chijin khan mi pa pakhat va mu in ani hi Fujen chuan naw Fuking Jaw ani a Fuking Jaw chuan atlai thu chu alo soi chijin chuan traffic wang ani thu chuan a changa
Fuking Zhao chu khisukin Shuran nen an dan thalak alak tir chu ama a chuan a the I unau nu wanga ni zok lo mo ati a chizin chuan enin min en thak tir ni mo ati Fuking Zhao chuan fujen chuan ti chetu tur ka du la yin nang chu mi ui mai mai a I lo changa mo ti in alom vak law chizin chuan thalak chu enin a hal ta veka chu in lungai ma ta che kan du chu kan mu mang ati sin chu in thakin atuk lama chuan Zhengjao group chuan meeting an lo neya a thok te chuan Zhengzhuan group an thopui ni chuan an hlok tur zia te chu an lo soi chizin la chuan rilru chu a pelo hle maya Shuranin arun text na chu nui vurvur chuan alo chang songkyan chuan run signal zewin chizin chuan thopui kher ngai lawang an ni tel lo pon ka ti thelum ti in a tho ta da ya Zhengzhuan group data siam chu ati danglam sakalo ni thokte pani chuan kamel ma aniang ti ka fa hlauve ala no pan ngai to in a fing hle mai an lo ti a songkyan chu alo khisuk restaurant a chuan Shuran le a chanu Linian Rui Feng Bank President Vanunin chuan thil chu an lo ei du na chizin ron lutin midang an lo omve wang chuan alom vak law chu in kal turin min ti sia ati Shuran chuan nia ma se hei Linian hian in mu alo rod ve bok sia arem ema kan pathumin kanin muta ni hi ati an pahni chuan ai mel shat tira chizin chuan Linian chu melpo a melpe law Linian nero in a beisei ti chu a shat tak zet menu pek pa te chuan a chul sewa chizin chuan engma ka ei duri lo ti in romol chu ala a khoina chu a shufai a bala ti in chhuata chuan ala pai zui Shuran po chuan en top Linian chuan enge a zir te chu a zot le a chizinin a chan mai lo wang chuan Shuran chuan finance lam a zir thu chuan alo chan sak Linian chuan ani mo kapa hi Rui Feng Bank nei tuania I du chuan kapui tir thayang che alo ti vel chizin la chuan nei sak lo mel tak chuan a biang chu domin Shuran chu a en deuh tlata Linian chuan una win ni tiro ani chuan inam ming po shen ani ve anga chu ati chizin chuan una nu ani em alo ti khera Shuran chuan engma soi lo tur chuan a signal Linian la chuan a ke mang chuan chizin chu valem velin a in la zei khop maya chizin ngai dan chu pelin a soi chuak Linian zak box si chuan a wan in lai chu a thlau pala Linian chuan kalau sipal che ani don chu a ti ngal Shuran chuan lo en top ti ngai na vak po chu a shelawa ba chu ma akal tur thu chu soin a tho san taringot Linian chuan a thil ti bak chu a shunga zung zung chizin chuan Shuran kal chu a enjoy de uvong vonga Linian chuan I una nu te chu akal dai to ma se lungai su ti in wain chu a thlit le akuta wan chung chuan keima ka umalom te chu a ti vela chizin chuan rum taka a en wang chuan akut chu la son le watin chizin chu nui le si in akuta chuan na wana ka ngai song in du ti na emni ti in a zot Linian chu lo hlim ngal lutukin o du e alo ti chizin chuan abula chemte chula in akut bula chuan ati bur ta chot Linian hlau lutuk chuan engthil ngei ti hi hetiang anga I chet na tur hian engtin ma ka ti lo che I u khan kan pahnia min soi rema du wang chaw lo kal ka ni hi ati chizin chu thodeu hwain alung oi lo ti chu a shat tak zet Shuran chu run lang vele in ina chuan alo in phi fai mek chizin chu thin rim taka run lutin nai taka chuan engwanga kalsan nge ani chu azota Shuran chuan apum nom lo wanga ni thu chuan a chang chizin chuan khanu nen khan kanin mu theinan remte I lo rat vela mo ati Shuran chuan o min tharo anania meichhia mu ve shim la ka du alom ti in chizin lam chu a hoya chizin la chu thin rim zwal sawin thin rim lutuk chuan ani nen khan mudun po ni ila oi iti lo ti na ani mo ati Shuran chuan ngati nge nang hi mi papa ngai ang hian omve ro iril ru hi adik lo em lutuk naupang ang mai ni oma ati
chi sin chuan lai ni pe la nia o voi zat nge no pang anga min en lo turin ka ti to che ti in I chau chho ani hi a ti rol chuan du tho tak chuan a fo pa shuran chuan nem son tum ma se a top du law fo chun zum zelin a kor te chu a phel pa a shuran chuan I du chu I ti theyang ma se I u ta chau ka ni hi a ti chi sin chu top makin ril runa le mak ti mel tak chuan ani mo milo en don nia ti in a chwa sana shuran po chu in thiam lo ve le dewin a chap taringot pona chuan kyan song chuan lo ngakin a duang tak chuan ka omdon khopalom a ti kyan song la chuan angai na chu alo shat lo me lutuk kar chuan tlan chhuakin linian omna lam chu awa pan chwa puya chuan awa so ma zana chuan chi sin chuan kyan song chu wine in pui shipin ama chuan in chale thei si lova kyan song chuan I u in a bel du lo wang mai che khan min twar tir tel ve lo la a omna chen sha tum zok mai ro a ti chi sin chuan ni don take ti in tu emu chu a kol a lukham chu silai anga mangin chen shuran kata chau ini don chu a ti atluk lama chuan shuran le a chan te pahni chu dora omin kar chu an lo dinga an hlim tlang viau chi jin le linian chu ron lut ve thutin shuran chuan mak chu a ti hle maya a chanu le ben member ni bok chenjali chuan shuran hei chu inaw ani reng mai an lo ti ben member ve thomi pa chengshi chuan chu ve tur chuan lo som shuran chuan chi jinin a korpek linian a hak tir wang chuan angai dan chu ani wak lawa chi sin chuan kanin mu chu amak hle mai ti in an thu ve chengshi chuan game khel tham kan nom boka kan thil ti to te shat nan ku zung chang thlia angkha I ti ang u a ti midang po chu an lo phur tlang hle maya an ku chu phar hlomin du an nei le nei lo te chu anin zot chi sin chuan a ku zung chang chu ti thlepin linian po chuan a ti ve a chi sin chuan ani le voi khat tal midang mut pui to chu ti in a ku chu a thlep le shuran chu alo meng phok lutuka linian po chuan a thlep ve le jali chuan a chiang ta e in pahni hian inin kop chu ti in alo nuya shuran chu ham hai le hle si in tue in tur te chu a ti bopal jali in I cha em a ti chuan o ka cha ti ba deuh nuain ba chu makala ngai thu chu a soi ta da ya chi jin chuan om dan vel chu alo chi khle chengshi chuan kan la om tho alom khel chun zo mang u alo ti a chi jin ngoi reng chu linian chuan game khel kan chan le to don ania a ti chi jin chuan ba chu ma ka wakal ve lo kange ti in a tho ta da ya jali chuan ani chuan kan pathumin kan ti mai do nem ni alo ti linian po chu thawin chi jin chu awa zoi ve nga la eng thil ngei ti kha eng khange dot ni a tak ti in a zot chi sin chuan an sir loka shuranin an thu soi lo ngai thla ti shereng chung chuan pahni kha dotania pakhat kha thu dik ti in a changa anuwa chuan hula chuan chi sin le linian te chu chengin sin ti ra kan mu ang khan linianin thlem vela tum lai tak chuan shuran te chu aron luta chi sin chuan kal le moyan tum chu chengve turin alo ti shuran chengve chu ti boy chawin room lama chuan anin shwai pheya in hnial chhaw le in chi sin chuan a hnai le to hle shuran chuan I korwa ha phot la kan soi chadonia ti in a chwa ti ra a chhuak cha chu kong khara kal ta dai chi sin chuan shen shuran min mum chu le a ti bui buya anuwa chuan chi sin chu chwa tumin linian chuan wain chu arun keng luta khoyang he kal don riana tur dang a om to hleinem alo ti chi sin chuan I lo boina tur om lo a ti deuh muk linian chuan hetiang le tur si te chunga tinge chwa puya min som ti in a zota chi sin chuan shen shuran ti thin rim nan mole ti in a chang linian chuan thil thlen dan chungai to le tin a she thiam ta war wara ani chuan wine hi min in puila kazar boy to lawang che a ti chi sin chuan wine chula in thila pol ti chu a sha a dot lia chuan a rong dang lam khop lo tur dewin ipol to donia ti in ama in tur nen chuan na mixa atlak ta pop
shuran ron langin aroma chang chuan chi jin te thom nei le nei lo chu alo ngai tharu a omdan chu in sha thiam lawin eng chu nge moka shat le a ti a chi jin chu roi lutuk chuan room thlang lama chang chuan ron lu chu adil thut shuran chuan va honin eng thil ngei ti hi I a ami ti in lo hawa chi jin la chu adam doi in tel kha thok to hle in a omdan chu adik to lo hle khuma chuan mu in damdoi min pe a ka omdan hi ka salutuk nuam ka ti lo chu a ti a shuran chuan lo ngai to le hle si in a pangte chu avade sak damdoi ina kalang o ti ya tho atum chu potle tin shuran chu chi jin oma chuan a bok tarana chi jin chuan chu tiang hmanga chin fel thei mai ani lo thu chu soin a tho deuh hlop hlop shuran chuan ani chuan ti dan tur dang kan ngai tu ange ti a tho le atum chu potlet le in min pui jok mai ro chu a ti tuna ti nge ka du ani a ti tamai shuran chuan chu tiang a thei lawang I unang nu ka ni hi a ti shuran pin chula in ani chuan ti in beng dai nan in tinat mai chu atuma shuran chuan rem ti le si lawin ole idu ang chuan I che theyang a ti tange nge chi jin chuan pom kangin amala chuan a chuti ra chet pui tum tak tak nuwa chuan anai ti viawangem ti in a zot le shuran chuan ka twar thei moyang ti in chi jin chuan a en ringa khongai le dewin a chala chuan a fo pa tun chum chu ka kaltir phot zo kang che ti in ava in bol ta zo ka shuran chu mut kornen khuma lo chu in che jin in bol zo po towel chau weng chung chuan a ron chwa ka shuran chuan kor hata che a lo ti chi jin chuan ngai nei tur ti in ava mu ve a shuran chu tho mai atum chi jin chuan potlet le in a oma chuan a ve ti ra shuran chuan hetiang hian ka om thiam lo alo ti chi jin chuan inzir mai tur chuan alo ti le a shuran in a soi se le chuan chi jin chuan linian bula ka vakal mai do nem ni a ti deuh khera shuran chu chu in I thil ti swal po ila sha chuang lawa ni mo a ti chi jin po chu ron chu in ani chuan min han shilla ti in na se so ta chuan a ena shuran chuan min za lawa ni ma zok ka phalna tel mia lawa min fo te kha in za lo na ani a ti chi jin chuan chu I du vak na nge alo ti shuran chuan du law ti in lo chang chi jin chuan ani chuan ka ti to lawang ti in tuna hian ani le ka fop thei chi angem ti in a dil chun zom shuran chuan makti mel tak chuan alo ena ai ti in a chang chi jin chuan kha mo ti in a mu tha a chatta ka zo che chuan I du lawa chu wanga lom ka zo ngai lo che a ti deuh muk shuran in soi le atum chu atlai to mu photang a ti dai shuran chu hlim le hle si in anui de vur chi jin mu chu a moi te chu khoya tuma khi vur chung chuan lelam hoin amu hil amu mangala chuan chi jin den chuan an lo in duat vel hle a chi jin ming te chu alo lam chhuaka chi jin chuan alo en reng imu manga min mu mi a ti a shuran chuan mu mang sakli alom ti in an soi fyang ngal wat chi jin chuan I lam dan kia kha chuan ava ang si lo ve te chu a ti shuran chu thawin chu tiang lam engma om lo a ti tlat a phone ron ri chu la in fulin lo ni hai changa ka lo kala khoya ngei oma chi jin po an ko lei sha ka va ena a om box si lo in om du nem ni ti in a ron zot Fuking zhao chu va mule in ama chuan che salo khela chi jin chuan nangma in che silo khela mo dang dai le mai chu aron ti Fuking zhao chuan ani chuan min lo khel pui ta che ti in chi jin chu a thu ve a pate tu na hian gen chuan group hi inven na nei lowin tu na hian ka siam to si a tingi an group a chuan ka lo lu ve thei lo ti in a zota Fuking zhao chuan ka du chuan ka thun thei reng chi alom ma se fu jeng chuan ti chat ve khi ka du ani chen shuran I hlori ti po ka lo she boka tuna chuan an chana thazo klat shen chung kwa in atana an nu changai mai kha an nei the ni chuan ti thei engma I nei to lawang ti in shuran le fulin in nei tir nge an du chan chu shuran sumwang alo ni a chi jin chuan ma se nor ka du lawa lom thlathum hun min pela
ka ching fel vek ang ati fuking jaw chu thawin thani hun chung ka pe ang che anin nei na anti fel ma nge in ching fel la fu jeng chuan min pe theilo ani chuan insurance su adam reng in ring suang che ti in a kal sona chi jin chuan akut na te chu enin asana te po kha alo bun lui ta thawa sin chu in thakin fu chung ko in hnung lam dil bula chuan man lian fu lin le shuren te chu an lo oma shuren chu man lian chuan lom thu chu alo shil chiam shuren chuan nu te chu tiang soi ngai hle nem min en ko sei lian tu in nia lom thu ko soi ve na ani hi ati an sira chuan fu lin chu engma soi lo chuan dil lam chu hoin alo ngoi reng man lian chuan doctor pon adam le thwai don ti asoya ti in alom hle a chuti lai tak chuan fujeng chuan chu ron kal ve in a ron nui ngal hwa anin nei ni tur a thlan fel to thu te chu a ron soya manlian chuan alama ma lo mo if pake pu aladam chan lo hi alo ti fujeng chuan la chuan chutiang a poimo lo kan company tan ni lom om ani don boka lom na thwa ni ani mai ti in anui war manlian le shura ne ro an hlim vak lo ti chu a hriat chi jin chu pangpar nen ron lang ve thu tin fujeng chuan enge ron ti don chu alo ti muka chi jin chuan ka u ka ron tlo don mole ti in pangpar chu sura na pe fujeng chuan thlathum chung in zirla I u mun hi lo lwa lokang che ati chi jin chuan ka du lo lwa lok lovin ka nei sak vek palang ti in fulin chu avamela fulin ro engtin ma om law fujeng chuan engmoi soya ti in ben chu atum le to shuran chu ama aron ding vatin pate in beng dai pho dro ati fujeng chuan shuran chu nui tlon le ngalin akuta chuan awana ran song ifel e mai ati chi jin chuan akut chu lo phi sakin kapa hian no pang zok te angai na ti kha ka hai me alawanya ati ta zewa fujeng chuan phok lutuk chuan en shuran chuan du tok tur ti in chi jin ti lo zong chu an kal son ta ri a chi jin kal tur chu fulin chuan ko le tin in belokang ati chi jin chu shuran nen inin chena mi ti in zota chi jin chuan chutiang I boina tur om lo ti zong chuan lo chang ka zo chan che chu kani nei ni ya I chaplai mel ka mu pe lo wangania ati khera chi jin chuan nai lutuk chuan enin a in sum te sha tak chuan engtin tak lo thlem thuwang chemu ati a fulin chuan ilo upa ve deuta ni hi ama ang chu ni se min nik le dai to ang englo muli iti dan ka zira in khongai tir mani in ti na ta wau ti ang reng khan muli shuren hian mi khongai na nga vyau ma se ti ngun le lutuk chunin oma achang zo thin ti in anuya chi jin chuan engtika ma inin nei na hi athleng don chuang lo ati fulin chuan ke ai chuan ani khangai to zok ro chuan ila sha em inu na soi sak chin che kha khang te kha ke ma wangania nang hi om lo la chu anu na nom tur zia ka shil china lom ti in noi chung chuan a soi khuma chi jin chu in sum zo lo te hle in a kor ngonga chuan a cham I du ango chuan engma hi athleng don lo ti she top ro ti in a kalsan ta zoka fulin chu alanui vur thawa mo koran zor na chuan fujeng chuan suran chu kalpuin uluk taka thui sak tur chuan a lo ti chiama a thok tu nu po chuan shuran van nei zia te chu alo soi luama a te mek lai chuan a oma te tur chu fujeng chuan chu ron thawin khalai kha chu ti in ron te chu atum ve ringota shuran chuan pate ka ti thelom keiman helai chu ka ti mayang ati fujeng chuan pate a pa min ti to ta che ti in phone call chu adon chun zoma na thelania ti khan lo ti ro u ka lo let le watang ti in atau thei ang ber le moi thei ang ber kha I thlang don nia ti in akal santari a shuren chuan dor ngak tu nu chu ema in ka lo en to mayang ti in akal son ti ra chutia en kwal lai chuan linian le mi pa pakhat churon lang hlolin linian chuan fu chung ko mi pa zong song I lo thlem tel vek ani mo a ron ti ringota shuren chuan linian engtin moment ti a ti in alom lo ti chu a sha tak zet nangma ni kha ka nau thlema damdoi lo pe tu ti in a chwa cha let linian la chuan inaw kha e damdoi tel ti shereng chungin ani kha in lui
ti chuan I room a rawn kalin zan khua in hun a rawn hman pui bawk chi a thleng tur chu a hriat mai lawm mahse an pa le zel chu I thlem ka ring lowa ti in a nui vela Suran chuan mak chu a ti deuh thumak tak tak soilo tur chuan a lo ti a Linian chuan chutiang em a mipa pathum lai kop kwal turin ami I lo re thei a ti le cha chu Suran chu in sum thei lawin a beng ta sok Linian bula lo om ve a pasal hwal ni bok fan chau chuan ka hmeichhia ku ti thlak ngama mo ti in a kuta chuan a lo mer sak vaka Linian chuan Silis ani kha akut khati tle sakro alo la ti zui chi jin ron lang thu tin thin rim tak mai chuan fan chau chu arun nek ta buan buana Suran chuan du aya a khoinat le hlau si in du tok tur chuan a ti Linian kapa hi tunge ani isha em a chwa ho lawang che u chu aya poi tur jok chu in pa fu jeng chuan ani a thadu mai lo cheu mo in om dana sha chuan ti in alo la volet khar khara chi jin chuan ti la ma se min tha ma in ke ma hian ka that ma sa jok nge yang che u a ti a Suran ku chu ani ne engma a ti thei to lo chuan dam to lo tura in lo in ngai don ya ti in Suran chu dam do in lam apan puya dam do ina chuan doctor chuan Suran ban chu lo enin nasa ani lawa a ku thi mang lo deuh se a thale ma yang a ti Suran chuan lom tho shelin chi jin in tinat kha ala sherenga chek ve tur chuan a ti chi jin la chuan angai lo chu alo ti tlata Suran chuan I ti lo ani chuan ka chol ha dam bik lawang alo ti chi jin chuan ani le ti in a ku chu doctor en tira sana Suranin a pek chu che chung chungin abun ti a mu chuan Suran chuan a chana zota chi jin chuan min pe ka ni meawa lom alo ti Doctor in dam doi noi saklai chuan Suran chuan alo chem sak thunga chi jin chuan du mel tak chuan alo en le ngoi ngoi to doctor chuan chi jin chu nun na pakhat chau anei ani ti chu shereng tura ti in akal sana Suran chuan akal cha chu engwanga checking device a phone a dange ani chu azot chi jin chuan min ngai dam ro khatyang zong chau khan I om na chin ka she thei si a engtik lai puwa I om na shat ka du wanga lom ti in akut chu a chel Suranin a chana shat ta ka chuan nem le dewin anui tut tuta chi jin chuan min ngai dam ani ti ro ti in alo hlim man Suran chuan akut chu la sonin tuin nge ka ngai dam chati ya chu a ti le dai u te chu tiang em ma ngai tur ani nga yam ni a ti chi jin chuan u naw tak tak pok kan ni lawa u angin ke en ngai lo shim shim jok che alo ti Suran chuan ni le I kum som parat lin na a khan ka om reng sia tinge ka om lo I ti a min shai ru ni mo a ti le chi jin chuan a ku chu wanin tunna chuan ka soi thei lawa ma se fu chung ko ho hi ring su I chunga thatak angin lang ma se a ti Suran chuan nangpo an chung ko mi thawa lo mi ni a ti a chi jin chuan ani tak tak lo ti deuh tlatin fulin ne na in nei tura an du chan chu anu le pa sum da sakwang ani thu chu asoya Suran chuan chut yang ani thei lawang kanu le pa te chu mi pa ngai mai mai lo man ni a ti chi jin chuan jeng chuan group nen hian an thok ho thina lom an ra man na ve ka ni hi ti in evidence nen lam chuan a mu a I pian chama in nei ni tur an thlan chan po ani I kumin atlin to don wangin fulin hi inei ani chuan million zathum chu anta ani to mai don ani ati Suranin chutiang zong zong a sheta chu aril ru na hle in a chap ta zoi zoya chi jin chuan do chu ko soi ve thauti ka sha ma se min ring sham ro alo ti Suran chuan soi tur po shelo chuan entereng sin chu in thakin chi jin chuan Linian le fan chau chu room pakhata phwar betin an ka te chu au theilo turin alo no saka run harin chwa tur chuan theilo chuan an ti chi jin chuan Linian ka no zok chu phel sakin I du chu soi ta che ati Linian chuan kapa hian poisa anga a bank president ani boka I du za chu kan pe em ang che ti in thlem chu atuma chi jin chu noi sukin chu tiang chu a thei covering lo ve ti in Linian pa Ruifeng bank president ni bok Linian ni chu aron langa
Linian chu eng thil ngei lo ti hi ti in arun beng ta chuai ani hi tunge ani isha em Changji Group President ani hi chu ati tamai chi jin hian ama in company alo nei reng alo ni Linian chuan chutiang ani theilawang ani te hi chu fujen chuan son fa mai mai lo mani ala ti chala Mr. Lin chuan chi jin chu hei evidence du kha ti in a pe chi jin chuan Linian chu tun jum chu ka kalti rang che mase Mr. Lin censuran mit muwa ani hi aron innan le to tur ani lo ti in avo tak nga la Mr. Lin chuan o ti in rang lutuk chuan Linian chu aphel fan chau po chu ngai sak lawin an kal san ta da ya fan chau chu chi jin chuan nuin ikut ngei hian ilo khoi vel kha ania ti ro ti in chem chuan akut chu avi saka fan chau chuan na chu ti in ni khoshilo chuan a om pha chi jin chuan kol mangin company ya alu ve to tur thu chu asoya atuk lama chuan chi jin chuan shuran chu va om puin amu thluk lai tak chuan shuran chu aron hara nui sukin abianga chuan a chul chi jin ron har le siwang chuan akut chu lak sna tuma chi jin chuan lo van nge tin ilo har to mo ati shuran chu abu ngau unau nu ni za na ithil min tiam inin nei na iti top tur thu i soi kha ila sha em ati a shuran chuan o ti in lo chang chi jin chuan ani chuan ka kalpui don chenia ti in fu chhum ko in lam chu an pan tak nga la in chu pathlengin fujen chuan in shuran alo mucha chu alo ton le hur to a chi jin ro rum taka enin engei lo ti ve don a ti thunga chi jin chuan in nei na ti top tura lo kal ka ni hi ati fujen chuan chuan chutiang a theilo shuran ati shuran la chuan ti top ka du ani alo ti ve ta si fujen chuan ami jadik tak chu chhuale in nang ui chaw lom na chang shalo ti in ben chu atum chi jin chuan lo dangin engtia ben tum ngam nge ini ati a fujen chuan chu in sum le in shuran thil dang wanga omlo ipate hian fu chung ko alo lut la ka du em wang chawani ati le vela chi jin chuan shuran ku chu wanin ani chuan keiman ka neyanga ani moya lom ati fujen chuan nang engma po ni lo hian ini yanga mo ti in ben ve chu atuma chi jin chuan lo dang le in nopang asoi sak thin mai mai kha ani to bik lo thu chu asoya ifona rinia ti in la tur chuan ati shuran chuan chi jin omdan chu makati ve dewa akut lak thla ka tum chu chi jin chuan chen shuran min hnung to san re re su ati fujen chuan chu fulin na boy puya thil dik lawa om thu le poisa engma akim lo thu churon shilin a chingfel theilawa ni chuan bang mai tur chuan aron ti tamaya fujen chuan chu aule pep pep to in kadin mun chiat lai I chu ani mo ti in chi jin chu a ena lo ngai ro I du ang chu a thleng top lawang ti in a phone chu ada chi jin chu tuna thil hi nakina kan soidonia minzui lok ro ati chi jin chuan du lawin an chuak ta dai fujen chuan chu a thin rim zwal hle a fulin chuan engma ti thei anei ri lowang chuan thin rim ve le in akut chu a hum ru na samaya manlian chu lo khi suk suk thungin fulin nor sun pa chuan fujen chuan I top na tur awani mel ta ve ati fujen chuan la chuan thin rim lutuk chuan ka mu pha ka om su ti in hau tor tor ra manlian chu nui sukin fulin chu norin an kal son o na chuan shuran chuan khoya nge ka om ta kang ati chi jin chuan kabulai omri mai don ania ati a shuran chuan nang hi chu ti in chi jin chuan lunga su ka za thiam to don che alom entirnan kutvona changchau te ma ka la to anga ti in an pani chuan an nuya chi jin in lam chu an pan atuk lama chuan board meeting chu nein fujen chuan asiam chatur thu le fulin thil ti swal chu afapa pakha zokin a chinfel tur thu chu alo soi molmola an ba te po a felwa tur thu a shil chi jin po ron lutin lungai lo tur chuan aron ti ta hloma an ba chu chinfel vekani to thu chu aron soi ta mai midang te po chu lo lom hle in fujen chuan po chuan khoe changa chu tyang za zat nei nge ani chu azot nga chu la chi jin la chuan ka shil thei lawang che ishat ve zel angai to hleinem jail bang ila zu zui don boxia ati
phu chen chuan enga alo ti ka pateyan min puya lom ti in ama a phu chen chuan eruk na le poisa a khoi ching pen na evidence Mr. Linin ape kha police lo pe in police chuan phu chen chuan chu manan ron tum tamaya phu chen chuan I pate nen in thuralin tiang hi in tia ni mo ka din mun I lwa thainan tia au chu chung chuan police chuan an kal son puya chi jin chu phu chen chuan thutna a chuan thu in kan ma son thaidan tur kan soi do nem ni yang a ti phu chen chuan chu jela chuan omin a thu tur chala chu chi jin chuan chuta omte chu soi sa turin alo be fel vek to hi alo ni a phu chen chuan chu an soi sa ta shep sin chu in thakin chi jin tele board member ho chu an lo thu khom le to a an ba an la ru lo wang chuan an lo phun noi chi jin la chu phone khoin angoi tlan box si pakhat chuan no pangdeu hi chu an thua ka tha a ti dana shema yang a ti chi jin chuan a phone chu dokan na da in kha le in boy na chu chin fel ani ta a ti a an phone chu an enta sap mak ti tak chuan ilano pangsi ha engtin ngai ti the an ti chi jin chuan Germany a omlaya changa a company din le athiam ja thu chuan a changa board member ho chuan kutan lo beng dar chi jin chu chhuakin pona chuan suran chuan lo ngak ring to a engi hetai lo ti a ti suran chuan kalo lam don che mole ti a changin anuya mase message dongin a en chu manlianin mutura ati na alo ni chi jin chuan engi niya ti in lo zot suran chuan ka ben puite mole ka va mulok ange ka reila wang ati chi jin po chuan ole inak lo ngak don chenya ti in suran po chu fu chung ko in lam chu apan ta nga la fu chung ko in chu va thlengin suran chuan manlian chu azong nga la fulin chu ron in nor phein khonge nu te hi ti in zot fulin chuan I local don ti asha a eitur avalei lok ani kha ati tuna zong kan chung kwa kan ke chhevek ani moi to a kakal thei si lawa suran hwan hnung lama mintei pui thei angem ati a suran po chuan rem lo ti ve mai in hwan hnung lama chuan anin nor chhuaka fulin chuan kapa jela atanga ke ka heti boka chi jinin kan group min lak sak boka kan chhevek ani hi ati chawa suran kuta chuan wanin I hlau lo mi atet lai changa mangai na dong ngai me lawanya athil du anei theinan engpo ati theiania I chwa du chuan ka pui thei reng che ati suran chuan en deuh wangin ka hlau hleinem mangai na adon ngai lo wang tak chuan thil hlut zia a she thunga lom ati a fulin ke chu enin a ke atom to lo ti le phei kho ka bun ti chu mu in thil dik lo om ti chu a she thiam nga la kakal photange nute om si lawa tia kala tum chu fulin chuan a mel nel om tak chu thlak ta hlokin tingai fin thar ma ti in a man beta khoya ma se ikal thei to lo ati tamai arwa man na vekhi alo ni chi jin chu in lama ron langin na chu alo le thok mol suran re ti deu to wang chuan kolin angai to thu chu alo soi suran out thom sha in fulin chuan heta local ta che imun lo bera khan ti in phone chu ada a chi jin thin chu arim tak zet storeroom hlui chu ron langin fulin chuan suran chu alo phwar beta fulin chuan thil omza chu soi chanin helai hi chi jin mun lo berania khi shui khi mu em a mu nge ya anu in ohlum na ani khi ti in anui vak chu ka shat wangin anu in khai lai thalak te chu aruma katar boka ojen chuani ni in khai lum tur khan ati lui kha anya te chu ati suran chuan chi jin chu khongai le in a chap zoi soya fulin chuan I molzia chu kumtin deuh tho fujen chuanin in ben kha langai atom tir thin chewa khami bit khan chi jin kha wa in a hlimpui hle thin ti sha em te chu ati a khoi thei lo che wang khan tang chuan a che thina sin ati suran mai chu merin heng chi jinin adu chan che hi isha heng mit meng poi soi lo lutuk wang hi mole ti in anui le wara suran chuan akut chu alo se sak mite nom takilo ni hi ma se eng mai ni pha chuang lo mi lo cham mai lo chu ati a
Fulin chuan ani chuan Fujian chuanin anei theilo che a chu tiang bokin chi jin pon keiman ka nei maidon che emni ti in khoi chu atum chi jin chu petrol tam tak khai chunga ron thlengin thlanga tur chuan a ron ti a Fulin chuan helai mun hi ilasha MT in alo noi so ngal company peleta chingchi tur ti in ani lo chuan shuran a tha tur thu chuan awawa shuran chuan do ta silwang chuan ngai dam chu chap chung chuan alo dil chi jin chuan nakina min dot mai don ya ti in alo changa Fulin chuan kapma a inin fiam kwal vela mo ti in athin chu alo rim lutuk chi jin chuan a petrol ken chu leibwa in engpo chu ni se kan thitlang vek mai anyang chu a ti Fulin chuan nang mi a khan engthil ngei ti a ti chul chi jin chu shuran ma a chuan chingchi in lighter chu ala chhuaka ka dampon ikyanga ka thipon ikyanga a ti Fulin hlau lutuk chu atlan chhuak ta da ya chi jin thil lei kha tui mai lo ni in shuran phwarna chu a phel sak ngal shuran chuan voi khatna tan kwa ve ta in a hlau tak zeta chu tiang thil hlo om pe to lo tur chuan a ti ngal bok chi jin chuan chulai hmun chu en kwalin kanu kha Fujian chuanin apong swal wanga ryan ya chu wang chuan min ho em ani ani tum ang zirtir tu po ani theilo pha a ati shuran chuan asira pangpar chula in nute ifapa hi alian to te moyan ya itan phuba po ala to boka thlawang takin ichol thei to ang ti in ansira chi jin san zong alo chen chha zia na chu ko kin enro inu khana holo shim che a mangai zia che so ati chi jin chuan chulaya a san zong in thai chu vachul wangin ami tui chu atla zoi so ya shuran po chuan athil paltlang zong a sha taw wang chuan khongai le in an pahni chuan lung che tak chuan anin ko a kyan shong kha run lutin anin shuhulwat Fujian chuan a chwa zoi tur thu chu a run so ya chi jin chuan ani chuan ani ngai poimo em ni ya chuan surprise pe ang yang heng zong mor bok tur hian min zui ve ta che ti insurance chu asoma shuran po chu alo bu ngau sin chu in thakin fuking jau chu arun langa chi jin nu wen yang kiu than chu pangpar nen lo wat to a yan kiu ifapa chuan ati beidong hau lo che anya thlomang takin ichol thei to ang chu ati chi jin churun lang thutin nang hi kanu mangai tu nge kha ini chu wang chuan Fujian chuan kha ti chiat i du pha a ati Fuking jau chuan inu ang che ini ifing hle mai inu po ichunga alom khopang ti in kalmai chu atuma chi jin chuan jen chuan group chu i du lo mi ati Fuking jau chu nu yin du nang o Fujian chuan kha chevek se ka ti a chu zong chu ani mai ti in chi jin dara chuan a beng theka du sakna chu hlanin akal sana August ni somni paruk jen chuan group anniversary lo ni in Fujian chuan chu wheelchair a chu chung chuan a ron langa an soi sakhan aki an ti tla sakalo ni ana tho to te lo enin alo hlim ve hle maya chi jin le shuran te ron lutin Fujian chuan shuran in engma ala shalo mo ti in tinge ilo let le ti min shilme alawa chu ati shuran chu angoi renga chi jin chuan hey kapa in anniversary polin thilpek kape ang chati in antik chu ape a Fujian chuan la chuan alem bok mo ti in thin rim tak chuan alo pai ke le ngal chi jin chuan avan poi tak kha chu atak tak ani to sin le shalna nai tho le angai to lo mai turania ati Fujian chuan chumeng phokin nang bi zak thei lo pa hi ti in aw vaka shuran chuan chi jin kumsom pratlin chuma thil thleng chu azota Fujian chuan chu lo meng phok nga lutukin chi jin chuan vakal nain han soi ta che ati Fujian chuan ai soi lawang chu alo ti chula chi jin chuan soin akum som prat lom na athil thlen dan chu aron langa shuran chu lo om be ringin wine in tur chuman lian chuan alo pe a in tura chuan dam doi chak tak mai chu polin Fulin chuan room lama chuan a mutira kalin cha be chu Fujian chuan chu ape achunga moi lo taka chet ngei atum chu alo ni tun hun churun lang le in shuran ril ru chu an a hle a ani le tinge engma ka shat lawa ramdanga omda nge ka ni ti in a zot
chi jin chuan an dam doi pek che kha asan em awangin I shed na chen khat I hlawa fu chen chuanin a khoi ma che in tukvera changa ron lut ru in ka chwa puita che ani kha ati shuran chu mi tui tla char charin nu teile zel chu a in ro ka ring lawa sin ati a fu chen chuan la chuan a chan chha to za thu te chu soin a en kol to na zo zai wanga ngai dam tur chuan a lo la ti suya shuran chuan dish kha lo la te u ti in pakhat te te chuan a pai ke tamai fu chen chuan du tok tur ati in a au chula chi jin chu enin heng ka rimoi ngai thla chung hian alo soi sa chin che kha anya ati chi jin chuan I shevek to mo ati a shuran chuan abianga chuan wanin chap chung chuan o sha ila chu heng hi ka pe ho lawang ati chi jin chuan tu na chang chuan min mangai ngoi to ro ati a shuran chuan ka mangai na ka nei zong zong hi ka pe vek to ang che ti in an pa ni chuan anin wan engwanga shilvat lo nge ani chu azot le a chi jin chuan thilbal ingai na ngai si lawa ka thi sen chuak ka noi te khan shelo la ka du ani ati a shuran chu a chap zoi zoi fu jen chuan chi jin chu nangram hwai kha kanun iti chhevek ani hi ti in al au tor ra shuran chuan desktop number chu pai ke le thwa in nangma kha ani kharam hwai chu ati fu jen chuan po chu angoi tari a chi jin chuan local ro itan surprise kan nei lom ti in an nor chhuaka an mi som te chu an lo om lai fu jen chuan phu lo zet chuan a chi bai hloma chi jin le shuran te chu thu in chi jin chuan wa in hian thil soi du ka neya jeng chuan group hi shal fel ani to ani ati fu jen chuan engmoi soi kha ka thorim na zong zong nangram sa hi ati le tapya pa chi jin chuan he jen chuan group hi shuran no le pa te ne na andin ho ni in a tha nuwa an insurance paisa mangin atabil ang main aming te chu atha ka shuran engma shilo le anu le pa te chu mpa nga satya ang mai soi bokin he company hi shuran ta turani tuna chuan ama a aming dikta khapu le to in anei tu po shuran ani to ang ati shuran chuan chutiang em chu angai do nim ni alo ti a chi jin chuan shuran tiang chen hi thei top ka chwa to a pom sham ro ati fu jen chuan thin rim box si chu khu vakin thi chu a khu chwa ka a ku ta thi kai chuan chi jin chu va chamin nang mi hring hi lo that lo che ila chatur ala ti shama chi jin la chuan khoi ba lo tur chuan lo ti una nu hian balangai theilowa ti in a phi thla midang te po chuan thil thlen dan chu mak ti hle in an lo soi sapa chi jin chuan shuran chu ka in a ho pui ta dai midang om ve te po chu an kal son ta dwa ka fu jen chuan chu tu man ngai sak lovin ngai ven tu po nei lo chuan an kal san ta vek zana chuan chi jin chuan akora thi sen kai chu ba chu ma chuan anwai mola a re thei mai law shuran chu ron kalin a re thei lo ni kha sudu to su a ron ti chi jin chuan bali ngai thei lo kha a re nge yangai a ti tlat shuran chuan thomno mai lom adangi hamai don nya a ti ma se chi jin chuan mindu lo pha angem he thil balwang hian ti in mitui parol chung chuan a zot shuran chuan engtin pon omla ka du don thau che ti in chi jin chu du tok tur chuan a ti a ruma vakalin akor hak tur chu ava en sak box pakhat chu mu in a en cha chu a thil pek to le ti sak to ho te po chu chi jin chuan alo da thavek hi alo ni a sitting room a chuan king phein pakhate te chuan na phur heng zong zong hi I lo la da thavek a mo ti in a zota chi jin chuan o I om lo changa min nem tu te anya ti in a chang competition a chakna certificate chu mu in hei engtin ngei nei ti in a zot le a chi jin chuan fu jen chuan ta ka ruk sakani kha min va hlum lo chau le ngal ati shuran chulung chhelu tukin a chapa chi jin chuan ka wanga ni kha engtin ma ka om lawa ka wanga lom ti in a thlem le ngal chumi nuwa le kha om lak le atum chu chi jin chuan lo dang dewa
mà se shuren chuan ala ta tho a thu cha na nung shuren ta na azia alo ni shuren chuan engwanga chu tiang jak nge ani chu azota chi jin chuan ramdanga ka thon chum che khan fujen chuan kha a thin rim em a akong kalo dal wangin ka thido ne mo ka ti to zo ka ma se pati khan kanun na min ron chan chwa sakta ni ti in a changa shuran chulung chele zwalin a chapa chi jin chu akwa katipal kumsom pariat chau kha ilani si a ti in a chap deuh hom homa chi jin bianga chuan wanin ama ngei chuan a chuk ve ta zewa chi jin chuan mak chu alo ti lutuk in focus ei vak si lawa minzir ti rangai nge yang ma se engtika ma ka nar le to ngai lawang che ti ka tiam ma che ti in mi tui tla chung chuan an nuya chi jin chuan ka zir tir don che alom ti in shuran chuan ani chuan uluk taka minzir tir nge nga yang alo ti atopa chuan shuran rem ti na thlap chuan chi jin chuan du tho tak chuan a fo ve thei ta a an pani chuan in nuin nonbul chan chatur chuan malam pana ke pen an tum ta bok a top ta